Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Johana bunga chang riat tin Isuan a hnenah tho la i awng phah la la kein kal rawh a ti a. Marka bung ni chang 11 chhiar chhun zawm ang. Tho la i awng phah la la i inah haw rawh ka ti a che a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Isuan Bethesda dil kama zeng hnenah tho la i awng phah la la kein kal rawh a ti a. Khum chawpa an rawn thlak thlak inchung rek pawp meuh a rawn thlak thlak zeng hnenah khan tho la i awng phah la la i inah kal rawh a ti leh bawk a ni. Le kan thupui atanah chuan i kein kal rawh tih a ni dawn a ni. Vawnah hian keimahni ke ngeia kan din a, keimahni ngeia kan kal a pawimawh zia Pathian thu kan puang chhuak dawn a ni. Psalm number 118 chang riat mihring rin ai chuan Lalpa rin a nghah hi a tha zawk a ni. Milian te rin ai chuan Lalpa rin a nghah hi a tha zawk a ni a ti a. Mihring a rinna nghah aiin Lalpa rinna kan nghah pawimawh a ni. Mihring hi tumah Reverend famkim perfect an awm lo a. Isua Krista chauh hi mi famkim a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Isua Krista lo reng reng chu mi sual kan ni a. Nih phung reng reng a ni sual kan ni. Sual fa piang kan ni a, pian phung sualna nei theuh kan ni a, tih sual pawh kan nei fo thin. Khawvela mi zai dam ber Mosia pawh khan tih sual a nei tlat mai ni. A ti sual tlat mai ni. Chutiang chuan mihringa innghat lovin hruaitu a pawh innghat lo Lalpa chauh kan inngah fo hi a pawimawh tak zet a ni tih ka sawi nawn leh duh a. Tun tumah hian Pastor te, Evangelist te, kan kohhran upa te, kan pastor kan evangelist te ka va sawi hnawmna leh ka va hmu hniam tumna kan hmu hniam tur avanga sawi tur ka ni lova. Kan pastor te leh kan evangelist te ah pawh hian rinna nghat lova Lalpa so rinna kan nghah zawk a pawimawh zia ka sawi duh a ni. Kan rin deuh te pawh kan rin loh deuh hian thil an ti ve thei a. Chutiang a nih chuan anmahni a ka inngah chuan kan tluk chhiat ve phah thei tlat mai a ni. Chuvang chuan innghahna tlak awm chhun Isua Krista chauh a ni. Keimahni te, keimahni ke ngei a kan din a, keimahni ngei a Isua kan pan a, keimahni ngei a kan kal hi a pawimawh tak zet a ni tih hi ka sawi duh a ni. Mar Galatia bung hnih chang 13 Juda dangte pawh an ver vek ve ta hlawm a, chuti chuan Barnaba meuh pawh an ver vekna hruai bovin a awm ta hial a, a ti. Barnaba meuh pawh ver vekna hruai bo a nihna kha kan chhui dawn a ni, kan en dawn a ni. Barnaba pawh hruai bo awmna kha. Isua zirtir 12 te zingah hian Petera hi mi tuan tha tak mai a ni a, virva tha tak mai a ni. Isua bul hnai a awm reng a ni, Isua pawn a ngaina a, damlo a tih dam dawn te, mithi a kaihthawh dawn te, thil mak a tih dawn te, a lungngai lai ber te, a hlim leh lawm lai ber ten a bul hnaiah Isua a bul hnai a awm thin leh Isua pawn a awm tir thin a ni. Petera hi zirtir 12 te zingah hian hruaitu nihna nei ber a ni. Tawng zung zung ti zung zung a nia, thil pawh ti sual ve pheng phung a, mahse mi inngai tlawm in lam leh leh zung zung mi ni. Petera hi chutiang mi chu a ni a. Isua pawn a hau nguna bul hnaiah pawh awm nguna thil tih mak. a hmu ngun ber a ni. Chuvang chuan tirhkoh Paula pawh khan a pian thar khan Petera kha hmuh kha a tum hmasa a nih kha. Awle chutiang chu nia Isuan a thawh leh hnuah Jantal te hnena chanchin tha hril tur pawh khan Jantal te hnena chanchin tha hril tur pawh khan Isua khan Petera kha a tir hmasa ber a nih kha. Kornelia hnenah tir hmasa ber a ni. Chutichuan Jentalte hnenah chanchin tha hril a hril chho ta a. Antiokei khuah khan Jentalte hnenah chanchin tha an hril leh lai khan khami tumah khan Galatia bung ni kan en chuan kan hmu thei anga Jerusalem atang khan Juda kulmuk ho kha an rawn kal ve a, chutah chuan an rawn kal a, Jerusalem atanga Juda ho rawn kal avang khan Petera khan a za avang khan Gentile te hnena a ei in thin leh pawl thin kha a pawl duh ta lo a, ei in duh ta lo ta a ni. Chumi ver vekna avang chuan Petera khan ngaisang si a hruaitu nei a neih si avang khan Barnaba pawh kha hruai boin a awm phah ta a nih chu. Tirhkoh Paula'n pawi ti em em a thin a rim a, Petera kha an zingah khan a kam khat a, mi karah khan a kam khat nghe nghe a nih kha. No. Awle, chu chu engvang nge ka rawn sawi lan duh tih chuan nang leh kei pawh hian mi kan kan rawngbawltu pakhat kan pastor te ah kan evangelist te ah kan kohhran upa te kan innghah chuan kan rin deuh te khan kan rin lo deuh a thil an lo tih khan keimahni kha kan na keimahni kha kan hnufual a thlarau nunah te kan tlak chhiat phah thei tlat a ni. Ani pawh mihring ve tho a ni tih a rilru kan siam a keimahni ke kan din a keimahni ina kan insawng heh hi ka duh em em a ni. Chuvang chuan Isuan a sawi ang khan, Tho la, yawng pha la la, keiin kal rawh a ti ang khan, keimahni nge kan kal a, keimahni nge kan din a pawimawh a ni. Engtin nge mikan bung sarih changa a lo sawi? Thian ring suh la, hruaitu a rin a nghat hek suh a ti. Thian ring suh la, hruaitu a rin a nghat suh a ti. Kan ngainep tur tih lampang ni lovin, kan kan kohhran upa te kan rin lo ang an awm avang khan ka inkhawm duh lo ngawt tur a ni lo. Kan pastor te avang khan ka inkhawm duh lo ngawt tur a ni lo. Biakinn ka hlam chhiah tur a ni lo tihna a ni. Khatiang zawng khan mi tam tak hian rilru te kan hmang fo thin. Kan han ena kan pastor te, kan kohhran upa te, kan hmeichhe hruaitu te, kan rin deuh te kan rin lo dan deuhin an awm khan biakinn kawng kan zawh peih lo pha thin kha kha kan tih tur a ni lo a ni ti hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuan thian ring suh la, hruaitu ah rin a nghat suh a tih hi Isua Krista chaw kan nghat anga ani pawh mihring chak lo a phuar vel ve tho a ni. Zona lawng mawngah a mu a, tui takin a mu a an va kai tho a, Aw nang muhil tho la, i Pathian au rawh a ti ang khan kan thaw a keimahniin keimahni ngeiin kan Pathian kan au hi a pawimawh tak zet a ni. Kan rawngbawltu avang te, kan kohhran upa avang te khan mei dil tla tur, vanram kai tur kan ni lo va. Chuvang chuan keimahni ngeiin kan vanram kai te chu kan thawk tur a ni si avangin thoin keimahni ngei hian ho tan ila ang u tih ka sawi duh a ni. Keimahni ngeiin kan chhandamna chu keimahni ngeiin a kan thawh tur a ni avangin keimahni Bible Keimahniin thing thin kan tawngtai anga, Lalpa kan au anga, kan rawngbawltu te tluk chhiatna ah te, kan rawngbawltu petekna ah te, kan kohhran upa te an petekna zawn ah khan petek ve lo turin keimahni hi kan lo din hi a pawimawh a ni tih hi uar takin ka sawi duh a ni. Tho la, i Pathian koh rawh. Tho la, yawng phah la la kein kal rawh. Kei tun hunah hian keimahni ngeia kan din a pawimawh a ni. Zirtirna hrang hrang mak tak tak a lo tam a, him lo tam tak a awm a ni. Unau mi thu sawi ngawtah kan innghat thiam ta lo. Thovin. Kan Bible la in, kan Bible chhiar in Pathian kan au tur a ni. Pathian hming fain awm rawh se. Chutianga kan tih phawt chuan Lalpan Lalpan min hruai zel anga thutak nun chhuah pui thei turin min pui dawn a ni. Keimahni nge kan din hun a pawimawh tak zet a ni. Hruaitute a kan rawngbawltute tam tak an inghah chuan mi tam tak te min hruai bo theihna tam tak awm a ni. Dawt pawh hi huaisen taka min an sawi chuan awi tawk an lo awm zel tlat mai a ni. Mak deuh mai chu. Bible ah theipui hna ai rit khai lo tur tih awm ten a ti a, min an awi em em tlat mai nia. Kohhran upa fel tak tak te pawh hian Bible awm tak tak a maw tih an sawi chhuak mai zel mai ni. Chutiang chuan sakhuana pawhin mak tak tak mai in zirtir nei tam tawh em em mai ni. Mi thusawiah chauh chuan kan inghah chuan him lohna tam tak a awm a ni. Chuvang chuan thoin keimahni i ding ang u. Pathian i au ang u. Kan kein i ding ang u tih hi eh, kan sawi uar duh hle a. Bible kan en chuan chhung chhunga vanram kai tur tih hi a inziak lem lova. Ezekiela zawlna Ezekiela chuan bung 14 chang 20 ah, Nava Daniela leh Jopa te meuh pawh hi lo awm mah sela a nuna ka nun chhung chu tih hi Lalpa Pathian thu chhuak a ni. An fanu emaw an fapa emaw a chhan him lovang a, an felna in anmahni nunna ngei a chhan him chavang a ti a ni. Chhung chhunga vanram kai a ni chuang lo. Kan vanram kaina tur te, kan meidil tlakna tur chu keimahni vang a lo ni tlat mai ni. Sual ka sim duh lo chuan meidil ah ka tla mai dawn a. Sual ka sim chuan vanram ka kai mai dawn a. A chhan chu engvang nge? Isua Krista'n Calvary Cross ah min lo tlan tawh a. Chumi ringtu nitin a kan sual Lalpa hma inhlan te chu Lalpa'n min lo pawm mai dawn a ni. Chutiang ti ve lo te chu Lalpan a pawm dawn lo tihna a nih chu. Ka pa pastor nihna te, ka nu kohhran hruaitu nihna te a rin theih loh. Ka pasal pastor ni evangelist a nihna a rin theih loh. Tu nungchang mah kan inṭawm thei lo, van kaina tur hian tu nungchang mah kan inṭawm thei lo tlat mai nih chu. I van kaina chu i thawh chhuah ngai a, i van kaina chu nangmah ngeina i neih tur a ni tlat mai ni. Tho rawh, kein kal rawh. Pastor te evangelist te thu sawi ringawt ah Bible lo ngaihthlak ringawt thu lo ngaihthlak leh an thu sawi tlawr ringawt ah khan a ni lo a ni. Nangmah nge nei chhiar a, nangmah nge ni i zir a pawimawh a ni. Pathianin chiang tak mai in a lo sawi a ni. An fel nen an mahni nunna chauh a chhan him dawn a ni ti. A inkai ke thei lo, a inrin ke thei lo. Amah chu thutak kawng erawh chu inkawh hmuh theih. Min kawh hmuh, kan pastor ten min kawh hmuh a, kan evangelist ten thutak kawng min kawh hmuh a. Kan Kohhran upa te min hruai a. Crusade kan kal a, camping kan kal a, speaker in ama testimony atang te leh mi testimony atangin thu thiam takin a rawn sawi a, mittui tlain a sawi a, chumi atang chuan kan lo lungpuamin kan mittui lo tla kan lo hlim ve kha ringawt kha ni lo. Kha mipi a lampang kha keimahni a pawimawh nih chu. Keimahni ngei a Lalpa min pawlna chu keimahni ngei a kan thaw chhuah pui a kan pen a kan zir ve a pawimawh tak zet a ni tih hi uar takin ka sawi duh a ni. Kan thawh hun tawh a ni. Tunlai zirtirna mak tak tak mai kan ramah te ram dangah te a awm chho zel a. Chung zirtirna mak tak him lo tak tak te pawh chu hmuh tur hriat tur tam tak a awm a ni. Chuvang chuan Lalpa thu hi hun taka keimahniin kan keu kan bia pawimawh a ni. Mathai bung 12 chang 37 Isuan i thu chuan thiam a chantir ang che a, i thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che asin, a ti a. I thu i thu chuan thiam a chantir ang che, i thu vek chuan thiam loh a chantir dawn che a ni ti. Kan thu a vanram kai tur leh kan thu a meidil tla tur kan nih chu. Chu kan thu kan nitin a kan awm dan a zir chuan vanram kai tur leh meidil tla tur kan lo nia. Chuvang chuan keimahni ngei kan din a, keimahni ngei kan inbuatsaih a pawimawh a ni. Evangelist ah te, pastor ah te, ko kohhran upa kan evangelist kan pastor ah te a ni ngawt lo. Tho rawh, i ke in kal rawh min ti a ni. Pathianin. Rinna nena kan thaw a, rinna nena ka ke a kan kal a, mahni mut bu pu a zeng ten an pen chhuak ang khan tho in ho i pen chhuak ang u. Kan thiante an lo ti tha paih lo anih pawhin kan rawngbawl puite, kan member puite, kan nupui, kan pasal, kan u leh nau ten an ti tha paih lo anih pawn keimahni chu kan ti tha paih tur a ni. Pathian mik fain an rawh se. Keini chuan kan ti tha paih tur a ni. Thei tawpin tan kan la tur a ni ti hi Kan sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. Thawmhnat Korin bung kua chang 25 Intihsiakna te chuan a bei ṭal ṭal apiang chu engkim a insum ṭhin a ni. Anni zawng in la lukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan la lukhum chhe thei lo hmu turin. Chuti chuan tiam chin lam panin ka tlan ngat ngat a ni, boruak mai hnek loin mahni ka inhnek zawk ṭhin a, a ti. Intihsiakna, intlansiakna an hun laiin intlansiakna kha ropui tak a ni tirhkoh Paula te hun lai khan. Chung intlansiakna tlan te chuan Lal lukhum an hmuh theihna turin theih tawpin an tlan a, hnehna an chan theihna turin a ti. Awle hei Olympic te, Olympic te khan han thleng a. Kan en a intlansiak te intihsiak chi hrang hrang kan en a, heng intihsiakna tel ho te reng reng hi a insum thei em em mai ni insumna kawngah Mizorama a rangva muala pu chhuaka ka inkawmna chuan ti hian min hrilh a, a insum thei em em a boxer a nia. A hneh chak tak mai awm theihna turin engtin nge sawi tih chuan sa a ei lo, sa reng reng a ei lo va, chumi piah lamah zan dar kaw pelin ka meng ngai lo, ka tleivar ve ngai lo reng reng a ti a ni. Insum thei tak a ni. Mahse tleivar tih te thian ho nena tleivar eng emaw a ti ve ngai lo a ni. Helaia a khel tur te hneh theihna turin theihtawpin a insum a ni. Chutiang chuan Tirhkoh Paula pawh hian ringtu nun chu theihtawpa mahni ke dinga mahni chu beih tal tal a pawimawh zia kha a rawn sawi a ni. Chu chu kan tih tur a ni. Chuvang chuan ka taksa ka tichhial a, ka thuhnuaia ka dah tawh a ni. Chuti lo chuan midangte hnena ka tlangau pui hnu pawhin eng emaw tiin keimah nge hi paihthlakin ka awm dang e, a ti. Paihthlak a awm thei vangin ka taksa ka tichhial a ni, a ti. Nichin an sawi ang khan rawngbawltute pawh chetsual palh thei ni tlat mai. Setana a dam reng avang leh Setana la awm reng avangin thlenna chi hrang hrang a karah kan leng a. Rawngbawltute pawh petek nawk nawk an tam a, tlu sual, tlu hlen ta te pawh an awm a, tho leh te pawh an awm a ni, tho thei tawh lo te pawh an awm a ni. Chu chu Tirhkoh Paula chuan a hria. Chumi avang chuan tho leh thei tawh lo a ka awm lohna turin keimah ke a dingin keimah ka inhnek a ni. Boruak mai hnek lo keimah ka inhnek a ni a ti. Chuvang chuan thawh a Lalpa ka no a kan baih a pawimawh tak zet a ni tih hi kan sawi nawn mawlh mawlh duh a. Philippi bung hnih chang 12 ah, Chutichuan ka duh tak teh u, thu inzawm fo ang khan ka awm chauh a, thawk loin tuna ka awm loh hlan hian thawk zawk mahin hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u. Hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u, a ti a ni. Hlau leh khur chungan chhandamna kan thawk chhuak tur a ni. Chu chu min zirtir a ni. Chuvang chuan tho la, yawng phah la la, ke in kal rawh Isuan a ti ang khan. Unau, kan thaw a keimahni, keimahni ngeiin a kan ke kan kal a pawimawh tak zet a ni. Theihtawpin tan ila ang u. Bible keimahniin i chhiar ang u. Pathian thu i zir ang u. Lalpan kan tap chak zawl atang pawhin hriat fiah thiamna min pe thei a ni tih hi chiang takin ka sawi duh a ni. Kan thusawi te Lalpan malmin sawm sak rawh se. Amen.